40 in a nih hi maw. Lo au leh aw. Veng chhunga awm atan ka nia kan duh lo tih ang aw. Veng chhunga awm atan. Kan duh lo. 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 Hawng zali 40. Kan duh lo. Hawng zali 40. Kan duh lo. Veng chhunga awm atan. Kan duh lo. Veng chhunga awm atan. Kan duh lo. Veng chhunga awm atan. Kan duh lo. Hawng zali 40. Kan duh lo. Hawng zali 40. Kan duh lo. Heng kan veng chhungah kan hria a, ruihhlo heti zat mal an nih chungchangah kan veng kan mualpho hle a ni. Tunah han Branch Executive Committee kan nei zo chiah a, Executive Committee chuan zainah hian an zanin committee zawh la la hian an an inchhungah lutin chhiatni fund leh yma membership fee pek tur a tih a zanin kan pe nghal dawn a. Chuvangin zaina kan thalai te helai hmuna rawn kal khawm te a tharum thawh zawnga che lo turin kan ngen chu a, eh kan pek zawhah pawh min tinsan mai kan duh bawk a ni. Tin chumi piah lamah chuan eh Local Council leh All NGO kaihhruaina an veng chhungah eh a hma thei ang berin ruihhlo do Kan duh loh zia, ruihhlo kan duh loh zia lantirna neih kan tum a, chu chu kawng zawh kan nei dawn a, chumi hunah chuan kan thalaipui te, Dinthar veng nu leh pa te a ram min chawiawm vek turin kan sawm bawk cheu a ni tih kha zanina kan sawi theih tawk ni mai se la, zaninah hian chhiatni fan kan sawi ang khan kan hlan let dawn. Amor chu dan kalh lo thei ang berin uaimail-a kan tih sang ber, kan tih theih sang ber zainah hian kan ti dawn. Nakinah keini aia thu nei zawk Local Council kaihhruaina in heng aia na pawn kan la che lo ang tih sawi theih lo a. Chuvangin zainah hian min hrethiam ula, kan uaimail-a kan tih theih tawk chu kan ti dawn a ni tiha kan sawi duh ni aw. Dinthar veng chuan Pu R Malsawma te chhung Pu Henry Lalbiak zinga chhun deng te chhung chu tunah hian chhiatni fan te yma membership fee te kan pe let zo chiah a, chu chu Dinthar khawtlangin ruihhlo kan duh loh zia lantirna atan a khawtlang angin tunain kan ensan nghal a ni tih kha kan puang duh a, tin chuan zailah hian kan tih tur kan ti zo tawh a. Tunah hian Local Council te nichina kan sawi tak ang khan Local Council te All NGO in. Hmalak zel dan tur kan la rel dawn a, chu chu min lo ngaichang leh hram hram turin thalai pute kan cho ni tiha kan sawi duh ni. Aw, kawngaihin aw Zaiah hian kawngaihin min chin sam ta ula, helai hmun a awm a tharum ang zawng phei kha chuan hre lo turin Kan ngen chu a ni. Kuai mek an ni ha, hre reng ila, a tharum tlawm zawng chuan che lo hram turin ka ngen mawlh mawlh chu a ni. Ka thalai pui te, ding thar veng mipui te pawh kha in dan hnuaiah tunah hian dan hnuaiah aw min lo ngai ta lawk, dan hnuaiah a thilsual titu ber man mek. A thil sual titu ber a rui lo a inhlat lo ber sel a tang mek a ni. Chuvangin helai hmunah engmah tih theih kan nei tawh lo a, an nu leh pa te an chhungkua te Aw, zanin Dinthar veng boruak chu pui miah miah hle mai a, chuan Pu Pianga hian a live a, hemi Pu Pianga live hi off tur te khanin an ti deuh mawlh mawlh mai a, amaherawhchu Pu Pianga khan thalai ten min ngenna angin ih ka live ve mai a ni, ti ve tlat mai a ni maw, Pu Pianga hi pa ve riau mai a nia, chuanin tunah hianin a rawn tawp hmukna chhan pawh hi ih hruaitu ten. Off turin a live kha off turin tih ni awm tak a nia ah kha kha chu kan va hret ve chiah chuang lo a hei kan hnathawk haw Pu Pianga live kan han en a lo ri muah muah mai kei pawh i Dinthar vengah khan ka han kal ve tho a hetiang boruak hi a ni tih ka hre lo a ka haw thla a in ka thleng deuh chiah a youtube ah kan lut a Pu Pianga live a ka hmu a kan han en chu mak kha kan tiang reng khawp a an Dinthar vengah kal ve reng sin ngawt eng kan hriat miah loh le ka tia ka. Kan han thlir kan han thlir a tiang Hawngzali chungchang vel boruak sang chho vel kha a lo ni ta a ni. A mak khawp mai. Engpawh ni sela keipawh tunah hian mipui au rualna hi kei hian ehh ka ngaihdan chiah a ni ve bawk a. Hmeithai zu zuar mai mai pawh an hnawt chhuak thin khawtlang atangin chuanin ih hmeithai kher lo pawh hnawh chhuah tam tak uaimia hian an lo nei tawh thin a ni. Engatinge Hawnzali teh meuh mai an man sak a, chuta chhapah uaime in kan tih theih tawk kan ti e, engtin nge an tih theih ni? Zu zuar hnawh, hmeithai zu zuar an hnawh chhuah dawn khan an tih theih tawk an ti a, an hnawt chhuak mai a ni. Chuan zan inah pawh hianin Hawngzali 40 meuh mai an man sak pa hi kan tih theih tawk kan ti a ni nga tinge an tih an hnawh chhuah hmain an tih theih tawk chu hnawh chhuah alawm maw kei chu khi ih zanin Dinthar UMA hruaitu tena an thu rawn chhuah hi kei chu ka khawp kham lo mipui te pawn an khawp kham lo an au luih luih mai a ni an au nasal tuk a hruaitu ten tikhanin Pu Pianga live te pawh ih off turin an ti hial niin ka hria a ka hriat sual loh chuan a mak khawp mai. Hmeithai zu zuar pawh an hnawt chhuak thei. Hawngzali 40 meuh mai man sak te phei kha chu an hnawt chhuak thei dawn lutuk. A pawi hle a ni hetah hian heti hetah tak mai hian lawm thil hi pawi thin ni. A buaithlak a ni kan inrel bawl dan hi. Enge kan tih theih tawk kan ti a tih kha UMA membership fee an pe let a, chuan chhiatni thatni fund an pe let a, UMA in a en san a. Chu zawng chu maw UMA tih theih a va nep ve. Ni dangah leh UMA in khawtlang atang an hnawt chhuak fo an lo a mi? Ka lo hre sual a mi? UMA in nge hnawt chhuak? Khawtlang hruaituten UMA nena tang dunin nge an hnawh chhuah? An kal dan hi kei chu tunah hian ka bo map mai a ni. Dinthar veng UMA hian kan tih theih tawk kan ti an ti tlat mai sia. An tih theih tawk kha ka rin aiin an power a lo sang lo hle mai tih kha kan sawi lawk duh a ni. Awle. Duh tawk phawt ang. Pu Pianga hi a fak awm hle mai. Hetiang ih min an phal lo chung chung pawh a thil dik lo tar lang tura a rawn live hi a fak awm ka ti khawp mai. Awle duh tawk phawt ang aw.